school shrang kan fia ziak tu wal sen a changte kan na tho thin te kan online ni boka ka thian te sanga hlimale muana te nen chuan zan tum toy turin kanin mukhoma online hian enge kan tiang o ti in kan soi ho nak lai chuan WhatsApp group pakhata hian school shrang na satak chanchin an lo post lau maya ka phur runga hle mai kan thian ho hi thla shrang ti vel hlau lo wang po ni bik che lova fia ve hrim chak tlat chi kan nia lui kalte an rot nak lai chuan ding hlutin thian te u heile na tho tur thatak mai kan ne ti pa chuan school shrang chanchin chu kan chiar ngal mol mula kan phur tlang boka arang thei ang bera fia tumin thu kan titlungal mai renga atuk zingkara chuan kan thilma mo telam khomin chu school shrang omna kho pakhat lampan chuan sanga lir thei chuan kan room chuak le ta vungvunga rin ai taka kalkong alo that wang chuan kan bi sei ai hmada in kan tumram chu kan luta keini anga man ruwa thane na thla sang fia thin mi hi mizowa kan la ummeu lo wang le fia tura kal kan tum thu kan hril lok diam wangin kan thleng chumin lo ngai sak tha hle nge a an kho VCP te na chuan in ngatin kan ti tur le kan ti tum dan tlang pui te in hril thuakin kho en lai nge chu mun chu bel chian phot kan du wang chuan chu mun pan tur chuan kan chuak zui le ngal ta ni a mun kan han thleng meu chu a mun ma vel reng chu lu alum lo le tlo po ngai mang lo ti hriat zat hian alo chul rui maya api alok ram ngodur khup kara than mol hlui ni om taka than lung cheve to tak lom te chu thlasang chet latna na mun du om berni hian a hriat hlia mai ani cha bi chula in min hroi tu te chumin local san ri mai tur le zan ri elo ho tur kan ni thu soipa chuan get chu kan hong ngala kan han lut chu maimom khopui hi ni hot mai maimom le aril vel te chu ti fai thuakin kan ri na tur kan ti fel ngal soka zan lama kan man du tur camera le thomri record na tur nen lam kan han wa fel vek nu chuan ngai thatakin zan ria kil turin kan hole tanak naka zan in zat chu kan tum aina in kan che tangai ngei don nia ka hriata wang chuan ka hupur ru hle nge ma se ka ngai dan le kan ton hriata tang chuan thla hi om taka mihring bula chan nein an lo in larin engama min hril du an nei chok thin ti kan hriat tlan to wang chuan min thlamuan ve deuh thina chutia por pengponga chok an ei fel meu chuan zandar nga le minute som nga alo ni der to maya man mo takin school lam chu kan pan thlale ta kan pia loka than mol hlui ram ngodur khup to tanga si hallo ru mai te chu kan zan hun man tur thum hruai angriaka ngain kanin fui tharna samai boka school chung kan lu chuan light on sa vek si kha maktak main alo thim thua pa kan me en ken chu kan han met de sapa light chu kan han ona a eng thei hau lo mai kan inverter fit bulb pakhat chau eng ve treng le kan me en ken zong chu kan eng nei chhuna ni le ta kan recorder le camera fit te ro du thu sama thael tiang in om thung ka laptop atang chuan kiltin mai chu ka thir kwal nga zunga boruak atha thokhat review mai sanga chuan kan zuken chuan thlikar kara reitok fang kan han khiat pap nu chuan thi senalum le tranta ka laptop a chuan thil phezok hi ka wa muwa kan camera chuan thil engama chula fu nge yani ehe sanga ka laptop chu kan bi ngal thapa kan thil mu chuan sanga rui phur a chau tho tlat lo chuak ro le zanin hian hring fa te kianga soidu inei chuan in biang miang atile ta cheu mai boruak chure hian re ngal tlok maya relo tea kan omna school choron in soi nging dura classroom dang thut thleng te chu dim lo taka khoi chetun om ti hriat tak mai hian ari throi mai bok nen in ti pachang te mai la rui zong re in ka khur chetran don der mai muana le hlima po an lo ding sai le ngar to lo ni tun tum zet zong kan chau lo le kan hne ngai lo tur kan chau time ni don le pase helve tak le engkim fi ma lo be dong du ve ngai hau lo thien pasang chuan kong khar hongin room danga chuan atlan lut ngala ma se maktak main sang chu vele chuan in hing dur le thom om zong chu theme ang hloin are le thiap loya
room danga thut thleng te chu rem fel ang hlawin fel fai takin alom le vek to loi bok nen chungri la chuan lo na na men lo chuan min tham le tranta sanga po rang takin aron let phei thuaya mit khap kar lek are le rai nu chuan thok le khata tuk ver le kong khar vel chu dim lo bak sak hian aloin phi hong le thuai hloma ka piana hnulama ka phutna sadber tumalani angle chuta le othum treng chuk hian hei hi kalal ramani hi ronti treng tuarin thomak sak tak tak le musit nuiri nil omna pakhat ma om lo hi aron rizui ngal no nu bok nen hlau hlopin kan kim ki choi choya kan thidang ani zui der mai thlasang chongri kha chu tidang lam loin effect po pe to lo mayang o in phun sa thei hlom bok sia zing lamdar thum le minute som panga bor vela chuan ka har hlol maya lau tak chunga ka thian te kan en nak chuan ka thian te chun lo kim ta hau lo sang muana tin ka au tur tura bakleng in chu mun chu thian pahlimanen chuan kan tlan chu san ta ngala kan motor ken gate pon kan da kan thlen chuan kara chuan lutin kan in kal khum ngala tholoi loi hian tong na chang po kan shelo reitok fang kan ngoi ren ron nu chuan hlima engtin nge kan ti don sang le muana kha engtin nge an lo bo dai thei ti in ka zota ani chuan kong kharin honglama khan palian pui khan nuk chuk dai lom okhur dar dar hian aron ti tham chuaka amel la chu dang sop sop le ngal nen han soi zui mai tur po shelo chuan kamel reng ringot mai ni ama vek chuan han trong chua ka tuma ma seng ma ka soi thei silo an bo nu khan ka au chein ka soi vak vak chia I har thei bok silowa ka ti ngai na shelo le che changam to bok silo chuan ti hian I har hun kalu ngak top mai ni rang takin tlan ho phot mai te ang midang punin sang le muan chu kan zong to mai donia ti le tlan chu chu rual ta a kan hlau bok nen kan tlan chak na ngiang maya kan thlenin po kar lowa kan thleng mai renga kan thlenin kong khar chu khur dar dar chungin kan kik dot dota kan thlenin pain kong khar aron hong chu kan mel om dana hlo kan nei ti le kan kim lo ti hra thiam ngalin mak ti mel zat hian ka ho hian min en ta vung vunga asom lu na po ngak zo loin in chunga chuan kan lut ngal rok roka sang le muanan bo ka ti ngal thor mai bok nen kan vai har zota han muthil chi che zang ani tak lo wang chuan kan zawai mai chuan khua chu kan ngak war tangot mai ani atu khuan war meu chuan tlangwal le ashia piang chuan sang le muana bo chu kan phek zon ta huai huai maya chonu hera chuan sang le muana chu kan pia thlan mual ram ngodur khup chunga thingzar pakhata chuan kor hami lo hian hruin anloin khai oizu mai chu kanan muta hlol mai le thinrim si laubok si chu kanin se ru na samaya rang taka kan thian te kan han la thla chu tin hriam takin aham ti hriat em hian an pil neng nung maya an oma chuan minti buai tu te chanto kani ti hi thisenin aloin zia kul mai arangin chu mun chu kan chu san ta ngala arang thei ang berin an kho hospital thaber chumin panpui thuaya zan lamdar sari vela chuan sang le muna po chun lo meng har vea kan thian te chuan hlau mel le meng aruai maya min han mel trok han mu chuan a hril hai thlakin an lainat om tak setani doctor ten bia kan phal tlat lo wang le engma po soi an tumri lawala na wang chuan ngoi ran chungin kan om khom top maya zan hlim om tak chu vanilo chiang kher em atuka chuan kan thlen in pa chuan min lo kheu sangin min biak du thu asoya pon lama kanin zui chuak thuaya an khomi pui thin rim in tel khom chuan school chu halan tum hialo ni thin rim hle hlom ma se a chung lut ngam anom silo wangin kan bung ratlan san ho chu engtin nge kan ti ang ti in an boi viau mai hialo nia chu tiang taka kan thian te soi satu le min ti thlabar tu chu han ton chil le chak na reng kan nei to bik lo wang chuan kan bung ruwa zong nen chu school chu an hal ta hlua sang le muana thil ton dan chip cher sha tur chuan rang takin hospital lambok chu kan pan pheile a amai ro chu sang le muana te chu an la biak tong thei hau lo maya doctor pon ti ngai na taka hriat lo thu min lo hril boka awan ha thlak chiang em sang hne na chuan school kha kan bung ruwa zong nen khan an hal ti chu kan hril tangota
hadam ti hriat zet hian amu hil ta siai siaya karthum hnuah chuan sang le muana chu samtlakol vekin khosik sang tak nen enkol ngai takin an oma trong thei to ma se an trong tlemin an kom thei mang tlat lo an thil ton po chu an soi chuak du tamia lo ani